Tomir thani somni pathum ningani ani a Israel lampang bok tun trumchu kan ngai thlale donani Israel indona lama boruak thara le ta a Inbeihna azwala Rafah thuk zo ka Israel Sipai an chemek chuti lain Gaza mar lama po indona azwal tel mai Gaza mar lama Sipai pathum an thi a IDF chuan Rafah ma an son zel boka rocket launcher rocket ka chuan mun tam tak an mu chuak bok Gaza mar lama indona Israel Sipai pathum an thi belle ta a Israel teng ta chuan Gaza Strip chim lama Rafah khopui chunga district pakhat siran pana an nur tol zel Sipai baural te hi Master Sergeant Reserve Combat Engineering Corps Elite ya halom unitami Gideon Chai Diro ni in kumsum thum pathum mi ani a Captain Israel Utskin kumsum ni pani mi Kafir Brigade Netza Yehuda Battalion ami officer chu athiboka Staff Sergeant Kafir Brigade ta Netza Yehuda Battalion athok kumsum ni pakhat mi Eliahu Haim Esalem po abaural Emsalem le Utkin te hi Gaza marlam bet hanauna Hamas nai parte beina an thi a Hethil thenga hian Netza Yehuda Battalion Sipai dang pakhat po na takina hliam ni in Israel Defense Forces chuan thu chua siamin an tarlang an thi nu hian IDF ina Hamas laka beipui an thlak na a Gazaram ria beipui thlak na te Israel Sipai thizat jani somret paruk an tlin na chi ani a Stripa hian Civil Defense Ministry contractor pakhat po alo thi to bok Heti lai hian IDF in Gaza Strip chim lama Rafah a Hamas laka beipui an thlaka wangin mi nuai kwa singa vel chuan Rafah hi an chua san ta a Gazaram puma mi maktadoi ni point pathum velin in hum himnan hun danga an tlan cheto Rafah hian civil mi nuai thuma tanga nuai li velan la oma atam zok chu tuipui kama le khopui lai hol thren khata anom ni in Times of Israel chuan an puang IDF chuan Rafah hi Gaza a Hamas kulpui lian berle la chun ani thuan soya heta hian an battalion pali an la oma chung te chu yapna south lama ni in Sabora north lama ani a Tel Sultan battalion Hamas ho hi west lama omin East Rafah te po an oma Hamas battalion pani dang chu Central Gaza an la oma Nusairat le Dir al-Bala kema te po an la om ni in Israel Sipai thu chua chuan a soi Thlatir lama tangkhan Sipai te hian Rafah khochak lama zoin ma an son chawa Palestinian te chu IDF in humanitarian zone tia an ruata Al-Mawasi area Strip coast a te Gaza khopui lai hol lama te Palestinian mi pui te hi an son lut ngwa ani Reuters in tarlan danin nimin khan Israel teng te chuan Egypt ne na ramri chimlam fence bula tangin chimlam ramri hung na bula tangin chimlam ril zok hun thuk zoka anin son tuna chuan Rafah khopui lai hol yapna veng sir vela Israel tengte an tam tal ta mekani Rafah cheng pakhat chuan zankhua in Israel beina achol lo tia soya drone helicopter in do thlona le tenga tanga beina achol lo ti in a soi IDF chuan nimin khan Rafah hian battalion dang an da belle tian soya hei hi khopui chunga Brazil veng le Sabora venga na tho tran ani wangani he Sabora venga hian Hamas battalion an lo oma hemi hmuna firfiak beina chungchang thu an hriat thara wangte Hamas member he hmuna hian tam tham tak anom wangin IDF chuan Rafah hian battalion thar an tir lut Nahal Brigade hian tun thatira tangkhan Rafah a ralrama tanin 162nd Division an joina an tho puya Nahal hi Gaza chim lama IDF Brigade pangana ni a 401st Givati Battalion noya thokan ni Commando le Negev Brigade IDF chuan Rafah a beipui thlak na hi diktaka kalpui ani thuan soya civil mi puite ta na chiat na thleng lo thai ang bera kalpui ani Civil mi ten an hun ma an chua san nuwa na zoka chetani ang anti Rafah khopui thuk zoka an nur ma hian Sipai te chuan he hmuna Hamas target te chu fighter jet manginan beina sa hle ti an soi nimin khan IDF chuan 401st Armor Brigade Sipai te chuan
Gaza le Egypt ram rimun Philadelphia corridor antia chuan rocket launcher engemaw zat an hmu chhuaka prime launcher te pawh an ti chhia ti an soi tun thlengin Gaza chhimlam Rafah beipui thlakna karah hian IDF hian Philadelphia corridor Gaza Egypt ram ri zong a Vawiin KM sompali vel zeta thui hemi chan ve KM sari vel hi IDF te chuan an thunun to Sipai lam chuan Rafah mar lam biala tunnel south tam tak le lei hnuaya kong pui poimo tak tak an hmu chhuak ti an soya tuna hian ti chetura buai pui mek ani mase tunnel zinga engzat nge Egypt ram paltlang ti ero chipchiar takin an soi lova tunma chuan Hamas hian hetiang tunnel hi ral thuam le bungrua an lak luna atan an manga hei hi Hamas hian an lamang tangkai nge ni in IDF te chuan an ring he thil hi han soi zau lokila Egypt atangin lei hnoya Gaza po in tunnel an siama hei hi ral thuam le ei turte smuggling bungrua thiarlu nan Hamas te hian an lo mang thina tuna hian hei hi an lamang nge ni in Israel chuan an ring United States le tangrual ram dang te chuan thlatam tak chung chu Israel chu Rafah khopui beilo turin an nora mi hring te ta na ngong anei thei dan turan soi Biden administration official senior pakhat chuan thuthar the dartu te hrila Israel mi te hian an ruam an update ta ti hi adikani kan ngai tuana tam tak kan soi to te chu an ronda telani a omzia chu Rafah beina konga US du dan Israel hian zom chungin ma ala tran ni in US chuan anga ya hei hi US po hian a support boka lian tham taka rampum huwa pa che boy lavin mi pui zai ngai takin Hamas le firfiak dang te zuya thlur bing turin US chuan Israel chu adua chutiang chuan Israel hi kal atum ni in media tanan puanga hei wang hian Israel malak na Rafah Israel malak mek na chu US po hian a thlop tran mek ni in an soibok US chuan Rafah a chen na in nei makta doi khat chuang te chuak vek tur chuan thlali vel alangai don ni in a soya atam zok chuan kar ni chung chawin he mun hi an chhuasan heti lai hian IDF chuan nimin khan Gaza chhimlam nuseirata United Nations school pakhat Hamas member te omna chu thlona manga bei ani thuan soi Israel Defense Forces soidanin Hamas anti-tank unit member le firfiak Paul elite nukba force member pakhat chu UN Relief and Work Agency UNRWA kol skula hian an ni in an soi UNRWA mun hi ral thuam da na atan man alo ni to a mortar silai le puak thei thil te po da na nan mang to ni in an soya Sipai te chuan beipui thlak nuwa secondary blast mu ani thuan soibok he beipui thlak hi film khur taka ruam manani a ral thuam diktak manga ti ani ral thuam diktak manga ti ani ti omzia hi ral thuam kap diktak precision missile hi Israel hian engemaw zat an naya hetiang ral thuam te hi chuan a target taka an kap thin hei wang hian collateral damage an ti a target pon lam ti chiat anei mangai lovani chuti rualin he in dona atel lo mi pui chuan an tor lo nan film khur taka beipui thlak hi Israel chuan tuna an kalpui danani Israel hian amha in UNRWA chu Gaza Hamas ten an facility te firfiak dana an man theina turin ruam man na siam tu le an hun ma te Hamas man tira an lo pu to a agency na thok engemaw zat chu firfiak pol member an ni thule October ni saria Israel la kapoi khoina thlenga khan UNRWA member engemaw zat an enroll ti Israel chuan a fin fia boka hei wang hian US le France le ramdang te chuan UNRWA kal tlanga Palestine an tran puina chu an lo ti top leilok to ni kha UNRWA chuan he thu hi an hnola April tha a UN ngen na anga independent review ti chhuwa Israel chuan he inpu na hian evidence anei lo ni in an pu bok air strike kal pui ani zela Hamas operative panga an thi bel le ta boka an ni po hi Gaza City a daras le tufa venga school pakhat chu in bun nan hun khwarna nan manga Israel Sipai te chuan Israel in do thlona te chuan an ka chil ta ni IDF chuan he beina athi te hi Hamas Gaza City Brigade ta propaganda unit ho tu Fadi Salim te Hamas intelligence unit member pathum tele nukba member dang te an ni thu an soi air strike dang Gaza Strip chim lama le a
October ni saria Israel beina atel Hamas anti-tank unit member bilang sartak Ahmed Yasser al-Khara chu athini in IDF te chuan an puanga chu strike a chuan nukba member le Palestinian Islamic Jihad operative pakhat athitel bok ni in Israel sipai te chuan an tarlang IDF chuan al-Khara beitura beipui thlakna kalpui chu an kalpui ma hrethian an ti khotlaya hei hi achan chu building chevela naupang pakhat an hmu wangani naupang chu hmun him taka a hma chu an nga ka hemi hnu hian helai hmuna hian Israel in do thlawna chuan missile kap lut ta ani heti lai hian Gaza Strip marlama IDF chuan Jabalia area Hamas laka beipui thlakna lian tham tak kalpui tumin ma an lalamup mai bok Jabalia in do na hi IDF chuan intense ti in an soya officer then khat chuan he in do na hi tharum thona na sa berle rap thlak berani anti hial nimin khan IDF chuan Jabalia a beipui thlakna kara 7th Armor Brigade sipai te chuan prime rocket launcher an hmu tian soya rocket tam tak ba ka explosive belt IED grenade le ral thuam dang te po an hmu chuak bok Jabalia po hian Israel sipai te chuan paratrooper brigade sipai ten Hamas ral thuam da na hmun firfiak pol member pariat omna chu drone mangin an bei thuan soi sipai te soidanin heng Hamas operative te hi rocket ka na te drone ka chuana te Gaza Israel sipai beina te anin nam hnoi thuan soi tun thlatir lama beipui thlak ani atang hian sipai te chuan firfiak pol ho mun tam tak an dapa an ti cheto ani me ni som pahni khan IDF hian voi thumnan Jabalia beipui an thlaka thlatam takalta Israel sipai an loin nu do to na hmuna Hamas ho an ron kir le awangin Israel sipai te po an lut thar le a heta hian indona rap thlak taka ta mekani IDF in atarlan danin Jabalia indona kara hian firfiak pol zani chuang an thito a firfiak pol zani chuang Israel sipai ten an thatto rocket ka chuana hmun tam tak an ti cheto bok tholeni khan Jabalia a Israel officer te akom na IDF Chief of Staff Lieutenant General Harzi Haveli chuan sipai te chuan mi man te ruang lak chuana tur mission lo tak kalpui anin huam tia soi mission chu Hamas commander tam thai ang ber firfiak tam thai ang ber tha ani a infrastructure ti chiat po atelani anti he pressures hian hostage te nung chunga hruai ho konga po min puidona kan hostage te ruang Israel a phum tura hruai kirle operation lo le boi thlak kalpui turin kanin pe ring ani ti in Haveli chuana sei chhun zom October ni saria Hamas firfiak ten an tha mi pali ruang chu tun hnai khan Jabalia ata nela tangin Israel sipai te chuan an la chuaka he beipuya hian leichunga tanga inbeihna paratrooper officer pakhat athi ani a hranpa in central Gaza Strip a silai kengtu engemozat an that bok ni khatkal ta chung khan Israel Air Force chuan Gaza Strip huam chunga target za som thum chuang an kapa heng zinga hian firfiak pol ta sel firfiak member ten an man thin building te observation post le infrastructure dang te po atel ni in sipai te chuan thu chua siamin an soi Hamas ina enkol Gaza Health Ministry chuan tun thlengin stripa indo na hian Palestinian sing thum sanga chuang an thitoa emo thi nia ngai an ni thuan soya mase damdoi ina hian mi sing ni sangli vel chau thi riko ta om finfia thailo zinga Israel ina indona kalpuina firfiak operative sing khat sanga vel an ti hlum to ni an soibok Iran Supreme Leader Ali Khamenei chuan nimin khan Hamas ruai tu Ismail Haniyeh amua Iran President Ibrahim Raisi chu helicopter je suala athi nuwa Palestinian firfiak pol ai o angin Ismail Haniyeh hian Tehran atlo ani Khamenei chuan office a meeting anai na Haniyeh hnena Zionist mail ma tibau tura pathian thutiam chu athleng fam kim don ani ati Hamas Politburo ho tu chuan heti hian a changa pathian ramruata chuan chu ni chu kan hmudon ani Israel te boral na ni chu ati Palestinian thlop tu zirlai ten United States le mundanga university campus Israel do dal na kongzo an huai hot chungchang po soya engtika nge US University ya Palestine thlop na thucha tarlan ani anga
chuta chuan Palestine flag an tarang ti hi tuin nge ring thei engtik nia emo Japan rama Palestine thlopna kong zo te Israel tan thina ti Persian tonga inziak au chua puite hetiang hi athlengang ti tuin nge ring thei ti in a soya heng zong hi athlengta ani ati hemi ma hian Ismail Hania hian raisi vuina hian atela Lebanon firfiak Paul Hezbollah deputy leader Naim Qassem po telbok Yemena Houthi helte po hi Hamas le Hezbollah ang boka Iran thlop tu le Iran ina athlop te an ni Palestinian mipui ayo in ka oma Gaza a daudal tu Paul mingin kantor pui thu soi turin kalokal ani ti in Ismail Hania chuan mipui ma a asoya Israel tan thi na ti in a au chua pui bok kasoinon leang Islamic Republic of Iran hian Palestinian mipuite athlop chhun zom zel don ti in Iran Supreme Leader chuan a soibok ole khati chin kha Vawiin atana kan ngai thlak thei chuni phot sela video dot le thu thar jok in lo ngai chang le vek don nia